Neverglow thin deuh vawiin chuan ka nau pakhat Reuben a nen hian kan rawn survive dawn a hei survive with my bro episode 5 a ni a final season 1 a ni a season 2 ka rawn siam mai thei a ni season 2 season 2 ka rawn siam in duh chuan he channel hian 500 vel tal ka thlen angai a mahse chutiang em em chu ka beisei lo a chuan ka channel i lo la subscribe lo anih chuan lo subscribe in lo like ang che chuan hei hetah te hian ka vul a e saw saw ti ni lo ka vawk a thi. Awle lo start ang a aw tui ka rawh a kawppui tur ho chuan a inthlah phung thei dawn lo tlat a van pui em ka chu pek loh lah hian lo bo duak alawm aaa ka bawng pawh ka chuk diam bawk tha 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 an khua daih an pui i that alawm i that alawm ni lo. A van pawi e pawi lutuk a sa kha chawlhni sa kan hmang dawn nia awle chuan ka cheng lam kha chu buaipui ta lo ang pawi lo kan tam em mai eng nge kan hre ang a lo in thlah pung hman mawle awle kan thenawm pa ang chu a an ngaih kan puang chhuak an ta a ni a. Chuan he pa hi a hming in lo pawh sak a chuan carrot farm chu le awmzia he last episode season one a kan tih tum chu stronghold zana internet kha a ni chuan aw enter dragon zawk a sawi sual tlat mai chuan kan inventory hi kan ti thawl phawt ang a. A few minutes later. Awle tu chu ka in peih fel vek tawh a engmaw a sawi. Aw thing kal kal pahin i la dawn ka ti reng alawm chuan ka vawk hi bo ni ni thei lo ti mai mai a kan tap ngai lo keini ang kan tap ngai reng lo chuan zan ah hian kal mai ang a buaithlak hei 70 lai ka nei chuan tunah kal turin kan inpeih mek a. Kal pah kan hre mai dawn elo ka rawh. Hei hetlai lawm ka awm. Um. Aw ka in. Ka rawn let leh lo ka va hlau em. Em ti mai mai kha response pawh ka hre vek. Tu lo. Ni ve tho mai. Teuh lo ve tho nghal rawh khawiah nge ka ul ho kha ka ul hmang hian i siam dawn nia khawiah min va zah lo ve phawt ang. Che sang ka ping hria saw saw tah sawn respawn point set rawh tah hian. Khum dah tawp lo chuan khum kha pet la tawk hek lo chhuk leh vat ka ti hman ve. Hei spawn point set tawh e leh ka lang ngul e aw kawngka kha rawn khar nghal mai rawh. Ka van ngai dawn teh lul em he ram chi. E TNT ka pai lo tak e. That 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 ka theh palh khawnge kal tak. Ka theh palh. Hei ka TNT kha englo e. Lam miah sun chu ka TNT. Ka vawk leh a ka vawk leh bawk ka van lo ve ve tinge ama in chu hria a nih hi ama in chu va hre em aww ka vawk awm chu nia a hming ilo phuah sak bawk dawn nia lek ang chu chuan kan thing eu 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 kal zel ang a. 2 hours later. Awle thian te u lawmawm tak maiin hei kan hmu a darkar tam fe kan bei hnuah hei kan hmu ta a ni chuan hemi hi chuan heng hi chess ah khan library ah ka hmu teuh a ka lawm em em a ni thian te chu a bawk a chuan tunah kan lo hlui tum. Ender dragon chu kan sawp nek ang a hei episode hi kan ti tawp dawn a lungchhiat thlak tak maiin tawp dawn a ni season 2 kan siam duh kan siamin duh nih chuan subscribe kha chuan lo la subscribe lo nih chuan lo subscribe in like hi zathum tal kan tih tur a ni aw 2 3 ah ka lut miah lo aw ka lut a awle tuah chuan tha lo pathian ve theih torch pali bak a nei lo. Ka lo awm e aw ah hei TNT ka pai teuh bawk a ehe an kal lam kha TNT ka hmang miah lo van ih thlak lo thih ve bawk lo in chho ah chho ah Ni lo a ni kha het a va sang ve chu hei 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 aw su aw su khawnge ender dragon chu khawnge ender dragon chu saw le an hmu ta e lal hmel chu. 24 hours later. Thu chu ka that ta, ka that ta. Va lo bawm em, ka that ta. Kan that ta tawpah chuan. Le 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 le. Aw, oi na le aw. Awle thian deuh a van lungngaihthlak tak em episode a tawp ta mai a tam pawh kan ti hman lo va episode nga chu kan rawn ti hman a mahse tunah chuan kan in bang tha a hun ta bye bye vek ule.